EVS Chapter 15 From Market to Home. Explanation in Mizo. Kaming chu zawrami ania kapa hi chame zwa thina ni kan chung kwa in kanu ka ule kanaw mi pa tele keima tiamin ana a kan pui thina ni engti khuna nge na kan tho than hanring chin te u zingdar thumvela kan tran thina ni mi tamzo khi tui taka an mut thil hlanin kan hna kan tran to thina kan hna chu nimin lama chome hluite bag le basket atang kan han phor chuak phota hetia kan ti na chan chu bazar puya chome tharlam zo kan ken theina ni achang chuan kanaw mi pa po chuan min pui ve thina heng kan ti zo hian thing puite kan ina chumin hnu vela chuan trak pidri kan hre thina kapa ka u mi pa kapatia le midang te tan bazar pui lampan a hun tina ani kapa a chwa hlan chuan kanu kanaw mi pa le ka u in nimin lama chome te chu beka khungin tuitlem kan the hu boka zingdar nga le achan via chuan kapa chu bazar pui atangin alo kira chome tharlam bomra nga tele ipa te aron hon thina chung huna chuan kan in chu chome bazar te naw ani ringot mai ani bokbon alu tomato le borsai be te mai e marcha le thlai hring dang tam takte aron hon thina ni mitin mai chuan chome thliarna a kan puya chome lamin chiang lo le hral chhuwa thei te chu da hran an ni a thlai te chu kan thliar thuai angai thina ni bazar a ken vat an ni theinan zing daruk le achan vea kapa chuan bazar apan le a atlai chuan a hne na chome le thin hoten midang ta an lo le yang ati a kapa kal hnu chuan keipo school kal turin ke insiam vele thina ni kanaw nen chuan school kal pa in ka u le kapa cho tur kan ken sak thina school bana po kan va pui phota chuan kan ho thina ni kapa chuan ama ania chome lo thleng chu hral ma sak phot atum thin chome hlui te chu shalzo anni chuan kap u chuan buara le sathaip atang te chuan chome tharlam te chu ala chuaka akha tokin tuin a the that renga chome te chu alo ro mai lo nan kapa le ka u chu ni lengin hna an thoka tlai tak zandar sari vela ina an lo ho chau thina ni kanu le kapa te chu atlang puin zandar som atanga dar som le achan ve in kar vela an mu hil thina atuk zing dar thum dar kar nga hnu leka kan chhung kwa chu kan tho le thina ni thar alo in tan le ta